YouTube family channel subscribers nga ber te zinga mi DA's family te kha kanchia em an pa ber hi Austin McBroom ni in no ber hi Catherine Pai sania an pani hian fa pathum an nei du na ni an channel hi kepon ke enve na sa china an chung ko ni tin hun man dan te an video an tilang china an him melin anin mangai tlang hle ni in an lang china ma se alang lo lama in phatsan na le in bum na te lo in phum ru in chu chuan atopa chung kwa chendar ta phiar mai ani voi tam tak pa ber Austinin anupui arin omlo sanna evidence tenen thapa puna alo dong to china ma se engma thleng lo ang main an chung ko hlim thla te an la upload chunjom zela poisa manga mi an bum na te mitam takin ron aw chwa pui chin ma se an theng thonga thok lo moni le ti thei turin selna an ka an don te chu an lo dol mia mai china ni hun te local zelin nu ber Catherine chuan apasal rin omlo na te chu afa te wangle apasal amangai wang chowa lo tuarvel mai chu in ado theina in atlin tangang big lova ato ke lumam la fi stop tin mi puisha ta anin chen thu aron puang chhuak ta dur mai ani an chung kwa po om sang halin rei tak Catherine chu angoi nuwa apasal Austin in aphat san na te chu call her daddy podcast a sei chhuak ta nge a Catherine chuan thil engkim ron ti dang lam vek tu chu an fanu samtan masak berna a an vlog chumin a phone a thi wangin Austin phone chu ala a phone a on chia chuan message thui tak inupui imangai viau ni si chuan hetiang hian ni om lawang dot ti hi aron langa ka thlok chuan a mu veka ma se ka chia zo man lo chuta chuan ka lungphu hi a chol dupa ka ngai to na chuan ka rai me ka mi in min ena camera in an la me ka thil thleng kha atak tak ani loe moko ti rum ti chuan kan assistant chuan alo she thiama Austin chu mel ngalin ka phone ken lai chu la in min ken saka rang takin message chu a delete ngala olal pa le alo dikani mo ti in ka in ngai to a message kha chiar zo na hun nei lova ma se ka shat turang zong chu ka she thiam ngal vek ti in a soyani Catherine chuan soi chun zom zelin Austin chuan kan in chendon vel po in min phat san thu le ka chunga athil ti wanga ngai dam min dilna anei lo chatakin kalaurin omlo palani ti in min shil theireng chu te chautal chu alaka changa shat ve phu ka in ti min bum kwal lovin tlang takin min shil ve mai sela ti in ril runa takin a soya me chedang engzat nen nge arin omlo san che ti zo na chu ketheri ni chuan chiang taka ka sha chu pathumania headline vela ka hmu asoya chuan somni vela ni mai thei atia ni rap thak hian ngatinge mi then khathi ngai zong rin omlo san in kop an chin tat le lak wange mo hi anin ti le hala thing lutuk ilak wang lamani lo ichip lutuk wang zo ka ni kha mishing mi zia ka ngai ne ber le niam ka ti berani ngai zo nga hi chuan zia te po ala zia dewa nupui pasal in